misual chu kalta ziak tu vanal peki fanai thoro tiamin ron soi nok tu anoma wang chuan kamu tuilai chu ka har zoka in le thuk pa kan en chin nak chuan ka khumbula kanu hi lo ding reng to a ameng nur na sa hle le ngal nu eng thil nge ni chiama kamu manga nom te reng nen lo tinua nuin ka ham sui ngal bui boka chuta kanu chuan ram mak hian i thian pa hmangai khan in hnuai in khai nen mutlat mai thola kal ve thui ro chu thu zet chuan min van thong te reng em kamulai chin per tho zokin thom hno kein bel zui le sok soka nu iron uang chu ni em si lo mo koi lo hle mai tile nuin ke kortlon chu kein thol sota kanu thung chu lo check hlak mi po chang to lem lo hian min chu san le daya ke chu ka lo thodeu hak thung chu ka tum chi tin ka phone ron ria ka han lak chuan thian pama malo ni in kanu thil min hril ang chia mangai in khai thu bok khamin ron hril vele ta chuta zet zong oilo po tum sate maila alo thei to lo ani ye mi tui nam sokin phone chuka thale a khap deuh sak chung hian in chuka chu san fel thei ta shramani kan thian ho hi mi pa panga hlir ni in min ron khol so chi tu mama ka thian ho zinga ro po mei chemi deuh berni in bial nu nei hi ol ngai meu lova keile mangaya tuna chiat tok mek te hin kom ngei zual bikin thian ho zinga point ngam tlak beranti kha kan ni ve thina mangai himi zong ta na ngai nat om chi nung chang nei ni in a zaidam hlea chuti rol ro chuan thian ho zinga sham shro thei hlea apor ve thin viau tin ke hi zo nun ki mani in mi pa ngai van tlang ve mai kania ka do thei viau ngai lo kala soitel lo pani din lian le ro pu te po hi mi van tlang an ni ve a an chu te lua bik chuang lo abik takin din lian amol hi Argentina professional footballer Dybala hiangai san uchuak mawang hian hming lema po Dybala ti ngat kan phu saka kan ko kher thin bok hetia kan han phu sak chan tak po hi Dybala an wang lam ni lovin an lo lulai zo ka wanga lom na ta na ko ve mai kan ni hlau maya tin kan thian ho hi hayar zir lai vek kan lani hloma kan khuwa zir na run po hi kan kai vek bok mangai te in kan vathen pheilai chuan mi pon lom lui to a ruange ro chu kan copy silama an local pui me kan yo me ti chuan midang zik nuai na kara mama le thian dang te nen point muin kan in ku choi hluma kan na ani he thil thleng me khirin thiam har sa kan tia pom thiam kan du chuti rol ro chuan kan laphal thlot si lo ani ro puya chuan train sum oloi fe mai hian engwanga he tiang thil hi ti nge ni angle thian pa chungai tu toy ka ti mai aron ti chuan din liana Dybala tia kan ko khan changfak hian achan dik tak chu hrelo maila an chung ko khosak engkim deuh tho kan hre ve veka ke chuan nu le farnu te wang ba kani karing lowe aron ti chuan ma makhan alo khap zui wata ke point zoi sup hian i thu soi hretu ten lom reu ange ho in chung sing sak lam te wa pui ve zo kila he tiang thila ti chan hi chu khuare la lang chuak mayang in ril ru ka ti ha dam ro lutang tile zungin anni po chuan lo bu ve tliara in chung lam pan chuan kan in zui ngal dama zirvel po chuan lo zo fel thuak to a tmm tur lo om to bar lo ni in kan vatei hoi ta vel mai maya chu tianga midang ho ne na ti lu ma hun kan lo man mop lai chuan kan weme president parin chuan khol dongin maktak hi kan lo ngai chang deuh thuap maya chuta le reipo rial lo hian parin thanga chuan in chungom ho zong hriat tur nge ring le fi chuan kan thian pa hmangai mar phu an mu le thu le a thok poron pa ngai le thu aron soi tamaya maktin kan hoi phok na sa tamai then khat tela chuan lo phuzui mar bok ke ni thian te hoero chulo ma wang hian kan hanin ku khom le ri a maro chathin lung takin kalo makim hlei thei lova thlani se lamuang tok bok hek lo
parin thanga bok chuan kha khadam doin lama kalpui tu anu le pa te thuron thlen dan chu ni ri maya ngai chan ria ro poi hau lovang ti hian an thu ngai chang ni pa fomin thil vel te po hi lo la khoi dang lam ri loila ngak phot jok ang o aron ti le chuan thin phu dep dep hian kan om fur to nin ka hria ril ru chu buai zo ni ber thian pa chu o han tang fan fan thei se ka van ti em thiana tu sam sam la ne nge yang cho chutia kan lo din ngoi rau rau lai chuan ma makron tong chuak le in ho hetia lo om vereng ai chuan dam doin lama te po han chho zo kila ron ti le hlutin tha kan lo ti tlang hlom hle a soyang nge in kan thian ho chuan kan in zui chuak ngal dia dia dam doin pan na konga chuan kan khonula fel le chelo tak ma hlimi chu muzui le in ani chuan chan chin te min lo zot khomuang le a kan hriat ang te po hril ve luamin kan in pel zui mai kan kalson chi atia ropui ala pek chuan zai thiam in thuk ru ani kha ron ti supinama chu kan en ngal thap chu ta ma le bok chuan o enge in oi loem ni pute nen hian an in zui nem ema ko san thalai lama ni sen in mangdun bok ke tri pinait vela zaina record po ken to athiam khop mai aron ti le chuan dibala ron in rol vata nernong chung hian ani chuan chu ain thu ruk lo top chu kan khuwa po hian hretu nom nual to zo kang ke ni chau hi hre lo tu kan ni hial zo kang chu aron ti ta a ni renge ain thup ka ti lova in thuk ru ka ti zo kalom hetiang khote mol mang lu tuk ni lawa hian seilian se chu lar chuak dai tawng ti tak taka te chuan Cristiano Ronaldo po hi ti dim vela piang ni ta dai se kan hriat bi kher kring lo in choi kana in choi moi thiam te ya poimo vesin ropui bok chuan ron ti le in dikti se thian kalo bungat ngat thunga ni e talent te po hi min hai chu sak thiam tu zirin kan lo chhor tang kai ve thei chawani don hi ka ti thin talent ropui le tha po nei ma la i che vela mi tan hlut sakna chang chen hriat si lo chuan nangma ti hnual tu mai chawan ni yang ma se talent ropui nei tu chu nangma i ni yang in ti thilo la be fat fat ro i hlotlin ni hmel an hmu huna nom dan tur khangai tu arengang che ti chuan dam doin kan thlenga akota chuan thian pa hma e nu hron pithiang hlemi chu phone mangin alo tei kual vel ti kan va mungal chat bok abula chuan kal hnai ngal thuain ani pon kan hmel ron hmu chuan anui ve sen sena a hmel that te lul nen hian ril ru hi chema mani ti chu ril ru aran lut le tlat to abula chuan reipo kan ding man lowang ti tura phone chuak thale in keini ho chumin ron en le te te a anui le sak valut veula in pasiam ate ponom kha aron ti chuan di bala lo hoi phok ruwa mai chu mun phal tak tak to mo tina phur kher mai chu vele nu thiang hlimi po chuan la nui var var chung chuan phal ve to e a tha zelang chu lo ti le sapin phur se thian keini ho po dam doin chung lama chuan kan tlan lut nga la thian pa mel mu chu kan phur tlang to in kan hel hol ru riau bok dam lo mun na khum engemaw zat in hung tlar dul lama chuan lut zelin thian pa khum po chu bangkil lama kan va muzui tamaya pasiaman kan thian ho mel lo mu rual chuan a hlim ti ka hria a thla po mun mel viu ani kha zoi muanga fa pa mel dang be mai en chung chuan boya hei thian tha ten lo kalania lo chhon ve ta che ati lai chuan thian pa mel chu ka zu ena khuma ngil at thian lo mu in tuk ver lam hoi hian a hleson deuh tlata amitro chu meng reng thung ma se beka chuan mi tuiran luang thla ti ka hre theya aluang sui nge nge reng mai chu tianga pa beraron tong chu nuwa chuan keini ho point siam thavatin akhum sira te chuan kan thu thla zui sot sota mangai chu biak tong kan tum na sa hle bok ma se kha to ka mi taron khap le sak thin ti mai lo chu chan na pakhat ma ka tang chuan kan dong hau lova abi don thlak du kher mai ma se le athil ton zo chi rap thlak taka wang te khan tong chu la chak lo emo a theiri lo te poni ma na engpo ni se taksa chu kang thazel ti kan hre to a
class kal le tur te kan niangin ke ni ho poin ngai thatak chuan kan ho santari photani skula poni se nilengin hmangai ti lo churil ruan om theimi alova ngai tu na lu ngut ngut reng mai bok nen le ka zir poti hlei thei thlot lo engwang he tiang thil hi ti mai nge ni ang soi thuak to ang khan hmangai hi chung kolama van duai ve rewa tuna hian ama hring tu anu chuan boral sandai to in nu shona shon meka anu shon la hian ama ai kum thum chuang o pazok fanuron chom vele in chula chu pasala nei fu lo zara fa pakhat ne na ron let le to boxia in chunga chuan hmangai ti hreom na hian thoke moti mai tur ani thina thian pa poin an in chung chu angai nat lo pha hle bok tin hmangai pa pasia mai pazai dam top kho kalo ni vele zela ama hmangai ti lo chu fadang reng reng an nei lo bok pa fazai dam le ngil nei lu tukan ni wang hinge nu pui thar le fa chom te chuan an zuam em ni ang o te kan ti mai mai thin kan riat phak ve china ringot po hmangai ril runat na tur thil hi an tina sa a kan mu pui lo le riat ve phak to lo china ngat phei chuan eng tiang takina thin lung hi hliam sakna sang mo than lung noi var chung lamero ruang troi le bol hlo hli ra khat lat siang hian nu thiang hlimi po hi pon lam lan dan chuwan tir ko thami ang mai ania a chung rilero tui ek le sul rulina khatla thung si zan lo nia kan le khazir tur nei ang te kan zir zo nu zandar sari vela chuan ke ni thian ho point thurualin dam doin lama bok chuan kan in kap chuak le ta diala boruak cho votina re duk le ngala chubaka kan kho phc hi om na han tlang sang deuh hleka akhat moi to ka thli tho fur fur thin nen chuan an om du lo khop mai damdoin che vela hian mi hring chen na in pakhat ma ding om to lova thing ding lian tak takina hual vel ni in thlia tam phei chuan tho man sa thei hle mangai po jing lam ngot ai kha chuan a mel mu chu lo nuam ve deuh to a ma se om dan vela wang hian lungero chu oi theimol lo ani khumamureng chung chuan mit khap mi aloin in chung lama mel ding ngar renga akha to khian ron khu le khar thin thung ke nia thian te ho chuan na bul nai set soda po thu chil ve reng ma ila min bia ka tum lova kan om ve ti te chu hrio mang poin om ei lo nia pasiam engtika ngin chu thein rin deu ka ti chuan pasiam a chu lo khu deu khar phota chuta in kuang ku hlun chung hian doctor te kha chuan naktuk zing emo chhun lai vel ni turang khan an soya ka chiang lo le hei ma kan son ve retania zanin bak chu kan ria ka ring lem lo a ron ti chuarin keima bok chuan din chu hlui pa hian ani chumole chuti ni chuan in chu fel huna in lama te kan ron kal le jok don nia tuna tan chuan ala biak lei thei lo chu tu ran ni se khuat lai lam to bok nen kan kal photange kati ta zung zunga ka thian te ho po chun ron tho zui ve sap sapa damdoin chung kan chu san fel kan kal le don chi atia hian ka bul maya kal vereng dibala churon tre tuar maya ke chumin ron nek pa rok rok chung hian ehe mangaya in lo mu vem mangaya kha aron ti ta chul mai kan ma chia kal ma male ro pui te po churon hoirul ngal thotin an mengnur na sakher mai he pa hian eng chung chang nge mo au pui tak chiam chuni mola mangai te chin chunga khuma mureng ti shelom ni chaviu thin su mama chuan ron ti ve hlak hlakin keile ro pui thung chukan lo nui phu thot ma se di bala chola beidong du tamai lo phok thruwa meng chung hian nunglam te chuan hoile ruk ruk thina ka kut le lam chu chel bet tlat reng bok chung te chu hria e ka hriat wanga lom helai mangai mel ka mu po khan mak ka ti em min kalpel fu pa in min su thoi bok aron ti le poina tu te ma chuan kan lo ngai thu tak du si lova tumbur chung le min si lo chau chuan ho thleng ve ta thak atu ka po chuan dan ngai te in class su kan an kal le phota ban nuwa po zir tur om ang te chu zir le photin thian pa mai te in lam chukan pan le ta sang sanga achung changa hian zo na tamin mak ti hlo em eng ti dam khu chuak le thenge ni ti zo na tam berania pathian na thaw ti lo thei lo nun na hi hluwa ke ni du da na ti nun le ti top ngo the ni lo ti hrin kan nun na theu hi hlut na chang hria ta poimo hle ani
chu wangin hmangai po hian a thil ti rap thlak lutuk ang chi kha chu ti non le to lo ram be sei photang mani lum nge chu lo thlamun thlak deuh te po ni ange hemi san hian thian pa mel po chu hmu nu mang reng to hle a tlak du san lo ma se mi te po lo nui ve var pe to lom le amut na bul mai thut pa kan lo ti nak lai chuan di bala bok kha na e ka chhuat thu le in thiara du thu soi chuak thut in bathroom a tlan lut ti chuan i dera kan lo nui tet chuta bathroom a chuan reipo wathuman lawang tia chuan ron au chuak turin rangla tu khian room a bok khur luk chung chuan ron tlan lut le ngal wata a thomanat em awang khan keini ho chumin tiral khel sowa mama phei chu thut na hmun atangin a lo ding chuak luai to enge a laldin lian tinge mei chi ang mai rak vak zel vin khar chunga mama na lo ti ta ka chuan di bala poina chil lem khol chung hian mama chu va mel ve sowa chu taw khur dur chung hian ka thu fel chi ati khan an komot chung zona ventilation atang khan ron bi kul tu nom tlatin ka ria a chu po chuata ventilation thla hlim lo langa tang khan ka mu nge an nge lom thlima khan ruang amaron che ani ka dolo ti hlok in ama chukan en thap chuta keila pek chuan ngai sammel zet lo chang let ve thuain nang hi chui doi dewani mi pai ni ve ka thian pa tlan che doi zel to su kalo ti zet chuala na ngei mai ring fe mai hian ka doi wang poni mi lo tinge min rin ve thei ngai mi lova dik tak chuan ni zan dam doina po khan ati line rang zet hian ke chuan a hmui kalo hup tawata chuta ringkhong ot chung hian khuma thu reng mangai churon hoi phei tamai chiang em in keile din lian a chumin laron mel zui le ngala sheom kalo ti kher mai chuta le thupe o zet hian mangai chuan zoi supin din lian ni zan dam doina chuan eng thil chi moi lo muwa han soite aron ti ta chi mai ka thin chu lo phu dep thei ma se ma churon in rol vatin nui lui hak chung hian ma eng thil ma ni lo ve dam doin thi thona selu tuka khan mu sula nei peka chuba ka ani hi chui hria tang khan mi doi chi ani thin kha alangai reng tile sokin mangai chuan room fashion hian din lian churon mel le ta ngek chu vele mangai bok chuan malam chu ding takamel ran chung hian ram makin thu zep nei ti vel kha ka du ve hau lo ania aron tile mak eng thil nge thleng mek te ka thiam ve ta lo top mai heng hi kan thian pa mangai khosak du dan thin khanin ka shelova danglam ka ti sot view bok om dana wanga hril haile mak ti zet chuan ama chuka en ngot ringota kan boru kanom tak lo em awangin reipo thu to lo chuan zandariat le chan vevela kan ho san ta diala ho kong tluanin dai ba la chukan hau tlur bok a khongai thlak thin mange boya thoro choila thlan lai na lama vakal vero mithi kan nei ania kamutui lai bok chukanuin miron kai thole a mithi kan nei mo tunge ni le ta ka thu chuak chi atia ruma chuan ma ron lang ve ngala ke chuan mut kham lo wanga mithi mit se sun chung hian ama chukalo en ve vat boka khuma chuan ka phone ka dap pa reng bok lalma ma chuan i message don khan ve lokte ro puire di bala ten en chuan kan dong vek ron tiringotin ka phone po chul kham noya ka dap fu ve chi bok eng tak chuni yang mo ti no pa ka whatsapp message kan en nak chuan mai hne na tang hian thumak tak kalo dong reng maya chu pitu remi thidon ti ngot thilo nin phok fe chung hian ma bok chukan mel le a ani ro lu then ve sak amit ko ron san le zo chung hian aron thon hun chikha en la ati le chuan rang zetin ka bi le ngala chu message su jing lam dar thuma ron thonani ti po ka sheta ka thina phuzui ngal dup thei chuta mama bok chuan thok deuh hluai pa hian keini point khamidar zata chi khan thuin ang kan dong vek chu po mangai hne na tang vekin ani chuan tukin singdar sari borvel khan zore manu pitu remi khan huana tu sualin dam doina boral ngal
aron ti le chuan dar zat ka en vata tuna hian zing dariat le chan ve chia lo ni maktilu tukin ka khap zui faka ka chil te chukalem le khol thin engtin nge he tiang thil thleng tur te hmangai te lul hian lo hriat lok theiang ka ti ani ti pal thil thua lo hre the ni point eng aya nge ke ni ho chimin hril hriat ve kher ama kan hmu dan tur te dang lam zui ve ka hlau lo em ni nge ni a thup seng lo zok chuan thuam zia zot fia tur hian hmangai bula chuan in kal to hrim thlan mol kong pan kan kal line ka thian te chu kan zot thale a ngai tua muk tak nei mel pu hian an lu chu an lo thing nak hlom mai ni e he thil hi ngai tha pal zam mai chi ni na lang don lo thil serious lu tu kani hi tin mi thi tur lo hriat lok ngot mai po chu rap thlak lu hret ma hun chu hrelo khau lo mai la ka chunga le kalai chin nai vai ka thian te chunga thlenga tan chuan ka du bau lo mai ka ngai tu na tak ngial pon la lut ngai lo hrim pitu remi thi na le kai nei bo ruak vel chu zo felin ke ni po pa ngai tak hian class kan kal le thei to a mangai point school chu ron rap vele thei ta heti lai hian na message mak sak chung chang vel kha chu hriat zui kan nei le to lova thom ni se dai chun zom vele mai bok nen atu te mai po chuan sei chu tum na po kan nei talawani ma se heti lai hian sei le sei nu mangai mi zero ma ang khani to hau lova azia chu zoi na ngoi ngal zela tun ma fiam thu manga pot thin mi kha ni yang ti rin ngai na renga om to lo tin abial nu ve deu reu kan chai fiam fo le ama poina huat ngai lem lo lalming lui tak ngial po chu hriang poina om to der lova a mei che na lo biak let ve na te zo zai po rul tok bak hian a chang let meu lo chu soi lo engemaw chang phei chuan kan va biak ve na te po hia beng thleng lovin boru kan tham ral zo thin nge ti mai tur hi ani ya chan na pelawangoi ral mai chu ching sot tariaw ani a thian te mol mai hian a ko sak dan chumak kan ti tula zo na ni se kan nga na ro e ma se kan chan na don ve chun te chu engma ni lo ti zong hi ni maya abi don thlak thin hle nikhat chukla chunga thil mak deuh mai thleng thuta chu poeng dang wang ni lovin hmaya wang bokani chun chot lai ni in na tam jok chu classroom a kan tom thapa primary school no pang ang mai chun chol lom chiam rual kha kan ni to lo ve tlat chutia ti mar pa me chho nen kan lo in ko rak chiam lai chuan thok le khata do kan bo amu hi le mo kan ti mangai angei mai churon thungil otin chunglam en hian a dak chho tawa maya ama ni se mengku reng mai bok nen om dan chu di khlol lova arap om deuh reu bok chutinga om lai vek chuan a ban pani te chu hnung lama ngil tak hian a thlak mar thavek boka ka soi thiam dan ber chuan ko chunga tangaram huairon phu chu tum ang mai hinin ka hria ka soi thiam lo a hmu nom lo thlo tani kan thil ton mek chuan min thron hlom ma wangin mei che then khat phei chuan traplar chung hian mi tan hupa then khatero bangkil lama tol rok chungin an tre that thung chuta kan thian pa khosak dan chu di khau lo ti hriain keile ka thian te chu kanin mit mei kual vata ti dan kan zon vata ngai ni kan thian hi mol phau tur ani lo ti chuan a thut na lama vakal nai na ma chu kan an soi de nok phota aming te chuan kan ko chul mai bok chuti lai vek chuan di bala khan midang ho chu thom beng cheng chu lo sham turin lo ti ve ngat boka thom ri nuai po kha zia ta dewe keile ma man thiamang tok kan buai pui fe nuwa chuan mangai taksa po churan zal ve ri in nakina phei chuan mi taron chinga zoimuang chuan a do kan chu bo le in mu hi lang chi kha na om le ta thlap maktil tukin kanin en kual sek hluma thil thleng mek the hril fia thiam pakhat ma kan nom lo chuti rualin kha thil thleng ka school pon lamari chuatir lo sham turin classmate te ho po kan fui veluama ama ngei po hian a chunga thil thleng te soi chuak ani lo chuan hrelo se kan du bok a hrepal hlo ani chuan za lutuk na lama khuwa hmungam lo le mayang ti kan hlawa anun na lak tum te kha na lo beile chiamang ti chu kan hlau ru tak zetani en la di ki music video thar berani keng kung hi
ti pa hian ro puya chuan a phone ken lai chumin ron pesok soka ka han en ve nak chuan ka mit ka hup lo chau sexy vere lutuk tlat heta di diki kan ti hi kan khonula thoni in a ming pumpo lalrin diki ania ti hian tlei ro la hriat chu chaw atangin zai lama kalin abul tranna chuan pathian hla te save al al thina ma se ma lo chiat lo mai ba ka an nei te kha na lo tlin em maya mi hriat po hlo chho ve zelin tu na chuan leng zem hla hrut ber to a mizorama nana na chuan du tu le ngai sang tu pon kat fer fur to tin hlatharati chuapiang hi hit ngal em mai zela karlova million view po nei zung zung thei thin chutiang chuni ma se kei chuan ka han ngai sang lo le tatlat peka achan ber po mi hriat loni ma khati khopa in kom nel ve thin si kha mizoram hria ta han lo chhota ka chuan a thian hlui le khuwa te thadu tatlat lova social media tang tak ngial point kan ko eizo to manglo tin hetiang ani tak china hian kan khuwa pom khat em a aizol chu apian seilen na emoti ta hial niin kan hria athiam le tumru awang lar chuak po nilo ani suminatlin awang zo kami hriat lo tamai hi ka ngai sang ve pe vaksi lova ama po hian lar thut chu zo lovin tuna chuan a music video te point tla ka bar po to lo chuani hi ani ai chuan kan khunula ve tho tu kho khai nan la hriat lo ma hlimi kha sai thiam ka tin choi san tlak po ka ti fe a be chho zel ani chuan hei chu dai rei phia nang ole mangai chunga khatiang thil ma ka thlen nu khan eng thil dang lamma chu thleng chhun zoma le to hran lova kanin tiamang ngei na dan te ka hril hria tani lova a hrelo bok ma seng kim hmuar hrevek tu classmate ho chuan tri mel zet hian an en le hrek thina an ngai thangam meu lo ni berin ka hria chung thil ringot te po chuan ke nia thian te palril ru hi tina thei hle a ma se ti theidang kan nei chuang si lo kan thian palama tantlat mai lo chu zan in chu biakin lama thalai hla zir turanin du tho deu wangin hruai tu te ho poin somnan sem kual ringota keile ka thian te ho po chuan sir ve ngei kan tum mangai tin lamain nga khom kan tiangin ke chu kalo ba thleng phei masale ber to a ma se rei po ka thuman lovang ti tura hian midang te po ron thleng ve ngalin kalmai kan tum lai tak chuan lalmai le bok chu azun chu thu sei put pa hian bedroom atlan lut le ngal thuaka kan lo tho hok hlom mai minute nga vel zet kan nga nuwa po athom chu re tak awangin dibala chuan ringleng lung fe hian ma ia nga lem ni ivan rei ve mole ati chuan kan lo nui zui hak haka ma se mangai thung chuan chana ron pe hau lo mai are vunga amai ro chuin thir nga la ni ringin ala ma deuh tho boka tin kan lo ngak le ren ron thota alua tanga minute som ni zet nuwa chuan mangai angei mai chu pon lama tang hian ron lut tanul mai nia kan van phok tlang te reng in van rei ve mole minute som ni chuang lai pona ka ngak cheu aron ti nia soitur ber po shelo hian ke ni ho chukanin en kwal hu hloma amakti mai lo chu soi chiam dan tur kan shelo ani kan thut na bullok mu thei maya hian na lu na bedroom kha sia ron chuak chu ni se kan mu ang nge minti thaina nan bedroom ventilation atangin a zuang chuak ni yang ma se chu zong oi lo lutuk an bedroom ventilation hian vu sang hlea lon chodon po ni se von chan tu rom mi loina mam chho pur ringot thom chu mi lo phei chuan lon chho ngut lovange ka ngai tu na kalding wang ni mo lasirna te thleng po chuan kalangoi vung renga thian te min biak na te po chu shami lawan ma ni zok lo mel le ngut chang ka nei thin bok atopa zong min soi har le nge zelani kha khati chung po khan hlazir chu ka tling tlave thak thova engla ma thiam nei lovin ka hove mai bok hey thian teu in hotlang hal mai do nem ni tiamin ron aw lang tu chu kan han en chuan mangai bil nu thel ming hlui kha lo ni renga hla lo zir ve reng ti ka hre ro puya chuan lo chang let vatin ho mai kan tum thu chu lo hril ve thuain ming hlui mel chu nual deuh roi ni main ka hria
chuta zoi sap hian scootin karon kala ma semin chiat san dai boxia I kan veng lama ho pui tur kan ei ve boxi lo ati nem di lai chuan rangzet la in la polite fashion hian di bala pek chuan mangaya chuan tham chuak nok nuk maya nui song chung hian kha hei vai thla ti ro ho mama se mut bak ti tur nei lo ti pa chuan mangaya bok chuming hlui din na lama chuan nor phei rok roka midang zongero chukan lo nui put puta ma se ama mangaya ber chu mel la thu takrun renga ameng dur thlele ngal apemo pe loemo engma sei boi nei ta lo chuan in zui chuak chun zom ve mai boka keini hola chuan an hnunglam atang chuan kan lo au fiam zui lom lom bok an kal liam ta mo tia ke chuan boi chu pe lo melang reng sia inor lui du kherani khamole kati sup chuan rang fe hian di bala chuan ho lutuk ain lamitak der ve mai mai ni kha ho sanda yangu ronti vele in kan nui zui ham hama zandar somarik meu chuan mu chuak hian min ron zem che che to a ka ham le bui bui thin chutia mut mai tumarum lam kalo pan lai tak chuan ka phone ron ri in min ti phude usok nge nge a nia are ve to e mani tunang huna mangaya chueng thil nge niang o tinu nu pa khol kan chan nak chuan mangaya trap flop flop thom niom tak hi ka hretamaya ka phone po chu ka benga tanga hlataka ka da son de usok thei enge ma boya nangmai ni chem ti hlut pa hian po na ka tlan chuak zuia chuta ni chuan tro thuang mai hian kima thian pa thil dik lo tak mai ti ka ne ni o lo tlan thuero ron ti vein min ti hlau thong tangei mai englam nge niang ti tak ngel po rin ngai na ka sei lo ti chuan thil dang po ngai tu to lem lovin ka phone chu ka bengala chuk tu reng si in ka mazona chuan ka kalve tamop mopa mangai in su thom ka ngai thlapa ni bere anila chuan thil thleng da chula soi chiang thei box si lo nen om na nia soi lam pan chuan ka kalve zel taringot mai ani om na ni oma soi mun ni kan veng chuan hnuailam ni in mihring khosak na mun ani vak to lova athimin re thakher bok thian pa chu heng lai lai a eng thil nge mo tiang le ti pa ka ma zon khan chun eng chi chu khaya nimpik takara chuan mangaya chuan eng thilemani nu lu tumin lo be mek ti ka ba mutamaya ka ding khong zui ot thei chu mai ni lovin ama khan thi sen tam taka kai ni ti ka ba mu thei ngal veka a mai vela te po chuan thi sen per na hnu niom takom fer fur ti ka ria eng thil tak chu ti ni mo chutiama ko tumak lo mel wang lai chuan ron ding chuakin kalama ron phei zuia ke chu kalo tol hnung hret thian pa min hlau su I thil ka ti sual pala hei tual ka that pala lom le ti pa chuan a mai thi san kai te chu han thram fai le pok mai a tho zui ham ham bok tu nu na ngei lak o khur deuh der der hian kalo ti let ngat ming hlui tin han ngoi le deuh wanga ke point soi mai tur ka shabik lo min thong matin ni chuta ama bok chuan ran soi chun zom le in mana tang khan min hil ngai lo ti ka ria a ta hian tom pui mai mai tan ka hruai nge nge alo du ve zel bok si nen ka shelo kain rin tok main ka khoi ta ni I thu hil ngai lo wang chuan rem chang chu in pui soi lo I da thata mo eng man ruang e man reng renga chemte poi lo pai thlap tin em ni ka ti chuan ngoi le dat phota mang an mel setin hoi kual pa ruai bok chuta ron thok deuh hal pa hian helai thim chin kan thlen hian ka tlo thu topa bo bet vatina mui ka me chip sak bok ti chuan a chau thleng no panek zui le ina che that pe lo nuwa lungwala in ka chu hlum ati lai chuan ka lo trim deuh sok thei hetiang thil rap thlak lutuk hi ka thian pa ka thian tha ngoi ngoi ni si hian na ti theyang ti rin ngai na ka shelo misual chu kalta ziek tu vanlal pe ki fanai bung ni na hei bung top na tur ani hetiang thil rap thlak lutuk hi ka thian pa
ka thian tha ni ngoi si hian ati theyang ti rin ngai na po ka shelo avan se om ngat tak em chuta ka kutchuron vuan le thutin kei chu ka lo phu deuh zok theya thian pa min hum theyang ti ro khonga in ka du thlan na wanga ti ka ni lo sin englo keima ka ni lo engtin nge ka soidon keima hian bidang cheng ve an nom me ka ni thian pa min hum ro aron ti le tak sok soka chuan mi tuiluang nge chung hian ka lo bu ve ta sofa ti chuan eng thil te ka ngai tua ti po in shelo chuan malama pen chuakin phone light te chukan met thim le te a ming lui ruang le treng mai chu thim tham kara chuan thu ruk dan song in nim pik lama kan nuk liam ta ha tho hloi hian le a chuan kan thu dun le noka atu ve ma chuan tong chu mai po kan tum ri lo ti chuan chulai hmuna om reng chu him lo ti hria in thian pa chu kong danga ka ho pui ta sok soka angoi deuh reng mai bok in kan thlen lai hian ka chung te chu van nei thlak takin an lo mu re thap to maya thom dim zetin in chunga chuan ka lu pui zuya ka ruma kan lut lang ngal athom no hak tur te ka pek fel le nu chuan mu hil turin ka han tia chiang zetamin ron mel ko chung hian a khap deuh faka ka ngai bel nge ka shelo a mela chuan in thiam lo na tam tak muin ke in hria ka hre thiam chi bik lo ka biak na min chan tak mai lo ale ala chet son mi box si lo wang chuan mu hil phot ro heta hian riek la khowar hunain kim chu thale vek mayang tina bula chuan khan thu thla ve a he ka thian ami hring pui nge mai that tu hiang wang hum him tlat nge ka ni ka shelo ka hriat chien ro ka thian tha ni ya alung ngai ka du loin buaina to ka phal ngai hek lo tin tun hnaya hian om dan le nung chang eng ki madang lama adik lo vel vek ti hre chiang tu po keima tho ka ni hetiang thil hre vek chung hian ka thian tha hi thu nei tu te hne na ka hlan thei thlot lo ani bere heng vel wang te po hian a thil ti kha du thlan na mang nge ya ti ani ka ring thei chuang mi alo he ka thian pa nun hi khongai thlak le zok nin kei chuan ka hria chuti rualin ama mai ni lo ka thian dang te chunga thil thleng zok po lo ni ta se tuna ka tiang tho hian ka ti ka ring tlat bok chu zong ka hrelo le a thleng ve lo tura ngai thungang ti chuan ka bula zan churi tirin ka khum min trom boka maktak hian kar lova mu hil nar nga suk thei nia mole engtin nge thei zok le ka ti poi khoi zo hlim hlulani ti po hriat mi lowan mu hil ngal bor thei mai chowan nei wange van doi wang zok kei thung chu ka mu meng kar renga zanina ka thil ton set te khan ka mu chuak zong po po zovin ka har tul mai kan chunga thil thleng te ka thian dang te ka hril veang nge a ni le lo invention lo chin kan nei lo da nge kein ka hriat puya ka ze puiri phot thia tok vi ho ni ka ti le ta zok rin lo tak main sing khowar ma deuh chuan ka lo mu hil ve ta ni nge yang chu ka har meu chuan khua po lo war chiang to a ka thian pa mun na ka va thlek vata ani chu lo to hau lo nia thu chuak vatin ka khol ta ngala alo la rang nge mai daring za ta nge thuangoi renge lo chu ngal dei mai ti ngal mokin ani chu lo nui deuh hak haka ka chuak mang reng nia imut tui mel ema ka ti har du ta lo che nei kha ti dai la thian pa eng wangin ngei bula khan ka lo ri ave ngota ka than har rual khani thom no ka in bel ti ka hrele boka chu mai len lo ka thom no zoka khan ti sen khoro ni om takte lei noi te lo om ni ei maya ka khai hoa ka hal ral zui vek mai aron ti ta heu mai nia min ti chi ai ham hai bui ngal vek thei ni zan loka poi khoi na rap thak tak mai kha hre to lo tak takang mo engtin nge heng hi ni thei zok ni tu hnaya nung chang chuain thak dang lam na sa ti ka hrena meu mai ma se hei mi chkoi thei lo ani hriat lo dera zeb bo tum zok em ni yang chuti rualina thom noti sen kai te ro a hal ral vek thu min hril loi boxi ka thian pa chunga hian eng thil chi nge mo thleng le ka hre thiam ta lo top mai ril ro buai sa to te reng nen tuk thua nei lai tak chuan ruang charani thu chuan laron aw tak ang dum duma
ka chawhmuam lai ka hak thel nge an ruang chhar la chu tu dang ma ni lovin zan masalama hmangai poi khoi nge kha ni boxi tho hi veng lo hlua tho hok chung hian choi do kan chu ka tho san thura choi po tui nek to love ruang chhar na lama chuan ka kalveng nge kalve lawang ti ngai tu room chung ka lo te kul ruai lai chuan ka message stone churan ri in kan en nak chuan mai hi lo ni in thinpa ruang an chhar aron ti message dang ran lut le ngalin ama vek ani nge a thiana minglui ruang an chhar ni zan khan kan thla ho ti ro minglui ke ma thani theim thinpa ke ma tha nge ni ti ro zepsu zinga khan ka kora thi sen le leinoi lo kai nul ka ti kha minglui ka tha nge nin ka ria engting nge ka tiang ti hi lo ni nuai maya karil ru boi saron bel cha tak zet chuta ka chan let ngai na hrelo lutuk chuan in seru fan pa type zui mokin longoi mai phot ro ti chu ka vathon taringota ani po chore zui ve mai chuti nga minglui ruang beran chartak sia chuan zan lama ma thla ho tu kha hmaya ni ti te po hre tuan lo om thut thei ti ngai tu in a thian pa kani na thu zo fia te po kan tok thei ti hriin hmaya ne na kanin biak na tharlam zong te chu ka delete file ta veka a hreum du ngat hle mai room ka chu san chi ti in mama dibala le ro pui te churan lut khom ve nga zatin karuma bok min nor lut le mama chuan man mo fe kong ka kal rok pa hian kima ruang charani thu khailu hre tong tiro aron ti chuan kalu budeu mut no pang thoi leileng ang mai hian ka thu fel hle le ngal kain khongai zok mange he thil chung changa hian ama mun nung ber tu nierin mai po station a roi chawani to a thuan zot fi don aron ti chuan ke chu kalo phudeu zoka kamit ngal sul ni berin ka ria mangai na mun nung ber ti thu chu ke ni lo tuin nge lo ria nang ni ho hian in sei chuk zok em ni lo ti let ve kharin di bala chuan lu lo thing zui noka soilul lo ve kong la kan lo mu ve te po ni ang chu kan thian pai chuan ni tiang thila ti karing theilo karing lo ti emo ti lo emo kan thian pai kan thei to pa kan hum hi mangai nia shrero ke ni chuan ang po hriat nei la a chiat na tur ni ai chuan ngoi kan thlang mai tur ani anun khongai thlak le hreom thei zia kan hreveka tun hnaya buiruk na zong po kan hria chuwangin ke chu hmangai hian a kut nge poi lo khoi pal po ni se adu thlan na wang ni karing chuang lo ti tir tun omani mai ti zung in kein soi khalani tak ber chu minglui kha ka ui lova tol tha ika support ti na ni lovin liam to ni ya adu wang po ni mi lova poi khoi tuan man wangot hian nun na ron kir to don lo ni e thu dik chu sei chuo kila dik nain ro re langa a thakho pang chu ma se ka ti chu ka ti he khsp kai chuan soita kan khan tul that tu mani se ka thian hi ka tran lo thei ri lawani sur wang le tul tha chak wang shim a thil ti ni ta se eng aya nge ke khamin ron ko te lulang adu phot chuan ruang kha the thang bo thei lu tu kringot abuaya ti boi tu nei boka chenchil tu nei ani ti kha chiang khop mai ole hei thil thlen zui dan chuani station an zo na zong po fel fai takina chang veka anin kotlenga thla nuwa akir san le mai ti thu thleng chuan soi fai vek ti chuan ke chumin soi bo zuin an mani in nge ya ri thlap thu po soi tela a chan chu kan ina tanga chu lai khan khu ala war chiang lova minol pui tho hun ala ni lo tlat ka chung ten kan ina ka ri tir tian hrelo ang bokin a chung te chuan riak chuak em tian hrelo bok tin a phone an check sakna po ke ne na kanin biak na then khat te ka chulo delete file vek to maya amak ka ti rualin ka tho huai thung loi si kan fi hlim hlenang em ti chu hrechi lo maila chete chuan ka thoven pha ve dewe ti chuan hun te her liam le hretin minglui thi na khes po chula boi pui reng ni ma se thom chu re zui ve tial tiala ke ni thian ho po chu kan khosak dan chu pa ngai tran le to viau mai po tun mai khan zia churan danglam ve tranin
manami zia thoveng le noi em kharon lang le to katimai thian ho zinga po fiam thu tho min tinui tamber tu aron ni le tranta ril rukil khata hian engamori akreng chu omma sela tu nu ni kan hlim wang lai tak chu ni le thung si ni hetiang kan ton lo na kha rei ve to masin ama po kalu soito kan khonula chai thiam lar lalrin dikibok khatuna chuan zungol ve a chuakin kumno pangte ni si khan rui hlo tel lo chuan kho sa thei to lova a perform dona te po rui chunga kalfo wang le zai lei thei lo khopa kho sak tak zia wang chuan a ming chetange nge a Facebook group lian sang te po ama soi chiat na post mu tur om tanek nuk maya amol pho na sa hle ani chutiang chudin munalo ni tak sia chuan a chung te poin kholama ko hoin en kolan tum ta phota in en kol thathei takang mo khuaron ho nuwa tangina mel chu voi khat chi kala mu ve a alo chhelu tuk to ringot ka thian te ho phei chuan an ten ngoi chuti lai vekin kan zai thiam pakhat ma hlimi zok khachumi hriat em te la hlo ve lem lo ma se zai tura som nei ro chu kan khua le che vela hian atong ve ta fowa tin ani hi chu biak te hian nuam em renga biak ma sak hi kan chang ve ngai meu lo mel hlim min mu reng theya muanuam em reng mai ani class kan bang le khazir tu romang ang te kan zir chau chi atia chuan ka message ri bok chu hrele in ka han en chuan mangai hne na tangin alo ni ya ma se zanin dar sari hian ti turin nei thian teu di dikin nun namol khalo chan hi mang cheu ino hlum tumin tu na tang hian buai vel mek to ang mong chang suo ti hieron thon le ni chu lal mangai mai chu pa ngai ve viu to emo ka ti ya eng fiam thu nui zat thak lo lu tuk nge moron thole tak hi le message su ka chiar zo chi ati in phone call ka dong zom zata dibala lo ni a message do nang chu ka dong vem ti min ron zo ta lo ni chuan kan thian dang pahni te poin an don ve thu an ron soi ngal zat bok amak thin hle mai a dibala nen kan in biak zo chuan lal mangai chu ka khol ve ngal vata khola chu chang du reng lo nia engpo ni ro se anina vakal chilila thileng kim hi hriat fi avek ol samzo kang tin ka tho ngal nula ka chung te po hril to lem lo chuan ka tlan chuak ngal wanga chuta in thurwal sang hrim hian ka thian dang te mel po chu hmangai te in kota chuan ka hmu ngal zata kanin mel hu hlom mai ti chuan thudang po soi khomuang to lovin in chunga kanin zuilu ta mangaya mel reng chu hmu tur lo om lo heti hun lai hi unau mel hai hun lai vel ni to in zanri ei hun lai ni to boka pasiam ate chung po chuan zanrian lo kil ve mek khongai lal mangaya ka hanti chuan rang fe hian nu thiang hlimi khan mi lo chang ve a poimo ti turin ka chuak lok do na tia chopo min lo isan mai ru ti wangin kan lo isan ni hi alo ti deuh zunga keini pali chu kanin mel kual le hreka khomong to lo hian kan tlan chuak le ngal rin diki chung chang kharil ruwa lo lang ma saberin chumi boipui tur chuan kan kal masale te a chulama po chuan min local san dai to po ni mai thei ti chu kan ril ruwa om vek bok ti chuan engtang soi to lo in rin diki te in chu kan pan masa tangota rin lo kang deuh hian di diki chun ina lo om lo chi bok thumong man kan ni talo sana ka bi vata dar sare ri nai thuak to mai si khoya takani chukalang mo tia kalo ngai tu lai takin ro puya kharon au chuak ta lut maya kashia awm na tur kashiang min zui ru aron ti tak ni ka chuan chang le to lovin kan zui ngal dat kal zelin kho chung atang mun fal de hlek kan thlen nuwa chuan intereu te pakhat loading thim mak mai kan ba mu zom tarenga kan bang bo le pek hle chuta kong tom meu thaluam hluam pa hian ro puya bok chuan hi di ki paramania heta po hian an kal ve fo mai chuan abul chi so kan ram le thar ni ve thunga i hi thlam ve de rewani na indi ki hian alu alum tam zok a thian theo hruailu nan ber mang chok bok tiru ven chinila alom ngei ka ring tlat
aron ti le ta ka chuan muang chang lo hian kan in zui phei ta dia atir khan chu thlam chu thim phui vek mo kan lo ti ya han kal nei ta ka ro eng chete lo ve ti kan the thei chi alare thai em zui le ngal mangai po chu helai muna hian kal lo ni si chuan khoya nge kalanga eng thil poimo nge ti ta kang a thian te hriat pui ve chi lo chueng anga poimo tak ni ang mo ti tur thoma chun har deuh zokin ka hmalam chu khan en venak chuan kan hmalok ceiling fana hian rin diking e mai kha lo in khai ti kan hmuta thuta kameng phar on thei in chunga chuan tlan lut vatin dibala chuan rang zetina kelama tang chuan ava chodom ngala auzui that bok man moru shui zai cha na tur ngai tu vat teu kan phengal zunga alanda na tang chuan rin dikin hnuk chula chat fel lo tia hriata aran room deuh kok ri po kan hre thei chu wang chun muang chang thei kan ni lo ani ka thian te panin shui zai cha na tur lo zon mop line ke thung chuan tual chhum group WhatsApp lama andi dikin nu le pa te number ka lo zong ve mek buka ri po zong lovin ka musui thuaya ka khol ngal vata an ron tlan ngal tur thu soe kanin biak zo rual chi chuan kil khata tang hian ma khan bak che lian fe mai ron lek chual lar pa hian ka muta aron ti that ti chuan rang lutukin ro puya chuan ma chu han ko ki chuan zuya fan po chu han ban phave mai bok ma se ka ngai tu mai maya engtin nge di ki hian thrui hi fana hian han ba tan theile o ka ti zonun kim miron pui te che ari to lutuk di balan ron ti that thoma chuan har zokina bula katlan phei thuaya thil hi kalo ngai tu kul na sama ma thri na ni chutia kan lo buai map lai chuan veng chung information atanga thu puang ri kan theta thu dang ani lo mangaya kan thian pa mangai no hlum thu ngei chuani chu thu kan han rezet chu ke ni thian ho po kan thil ti lai chol mewin kan hanin en kual le rek phota ke ngat phei chu ka tliak nop ni ber hian ke in hria hetiang thil hiang tin nge thlen non le thei thian pa inun hialo van be dongom em ve mole inun na ti to phiang wanga chak em ngei niang o kabul lo ka thil thleng engkim te chuan phekual nuai ni mai hian ka hreto a thlam chunga mihring ron tlan lut lai te buai em ka thian ten phet vut lai te po chuan mu malin engma ka hreto lova kalo ommol ve top hi ni bere chiang le fi zo ka thil ka hriat le masak ber chu hmaya ruang ki la ka thut to nu khanin a mel chu luk le ngun thuk em in kalo en reng ti kain hre chuaka tin kabul maya chuan ka thian te pathum po khan thu ve ti ka hre chi bok in chung khat la ta mihring ron in no tu te chu thlir le in kabul lo ka mungoi reng ka thian pa mel mol chu kala zong kul fanani chu mole ana mani thian pa inun nei ti top tumin thei to pi chua ingai tu nani sei seng na sabok chu wanga lom ke ni thian te ho po midang nun na chan him turin min tir bo ni tiro midang nun na kan chan man kha kain chir lo ma se le lama chan chua ka dua hum him ka chak ngoi ka thian pa khan in nun na chui lo la ve mek tho si engwangin nge kan chunga hetiang thil hi ti tak mai le i chung ril na te su kai ni hian kan hnem zo che ring lo ti nem ni i thian te min lo varing om lo em ve a mol lian en la trap ve mai ngai lo ma male dibala te pon mi tue luan ral hnem to zia hi muem mol cha pa ron tho mai te kan thian pa ruang dai chu pial le thuariat nuai azal felanita heleya hian kan hmu to ngai lowang chu ringot po chu tra pui tham nat na chowani si em thian pa ruang vui liam ani tu ka chi pa ngai takin phone po ken ve man chawa message fa sha te lo tam le khop mai ma se chung singa pakhat chuan kamitala ta chat chu tu dang min ron thon ma ni lovin ka mangai ka thian pa hne na tang nge ka don hi lo ni min ron thon hun ken le chuan in ti hlum ni anun na ti top ma nge min ron thon ani chuarin om thian pakima
he thu hi chu nangma chawina topna ni dong to ang a chan chu mo nang hi kanuna le ka khowela hian mi poimo ini wang chawani inti hlum ka tum nama sa zo ka tlola tang khan keima thil mak soi fi lei theilo ron thleng hi tam ve hle maya min ti hreom thin tak zet bok a chan chu mo miril ruput mang le ka chungan ril ruput dan te ka hre thei ta tlat peka khang ho ka ke point nai lo ka du zok chuan kamumang lama thleng ka thil pek don chuan ron bel cha le in mi thi tur te kalu mulok le boka thiana khatiang thil ton kha chuan nuam hau lowasin i mo tuna chuan hei poise bo ngain ka hre to lo ming hlui ka tha chan le wang kha engkim kala hravek i him zok nan le ruam man na dang ka nei wangin ka haider tamai ani nia tul tha mang ka ni lo ming hluin ka chunga ril ruput dan kha ka du lo zo ka ni kha mei chia ka mi thani mi lo ke himin ne ka nei zong zong le ka chung te nei thleng po e ral vek kha adu ani chuan taka kapa hi mutai bok ti ka hria chung ko hlim kan ni ngai lo chu wang chuan kan ke chiat le zul na tur kha ka du lo tin ni azak thelo reu khop mai ole thian pa tul ka tha za na ka thom no hak te khai ne na ka soyang khan ka hal ral reng reng lova police ne na thudik engkim shrin ka hlan fel vek to e ma se chuan lam siamin hole lok ka du thu ka soya ti hian ke chu ka thidon ta ni mel tuna hian in chunga police point min la ngak reng thiana nang chui fi hlim to o ka thi na hian za na ko na thlen lo che se ka chung te point mol pho na khum lul su se thian pa ka ngai ngutang che mi sul chu kalta in lo ti ve thin don nia mang tha le ti in ka chiar zo chu ka mit tu nam sok thei lal mangai abula tang bokin min vel thale ni hotalom le ole hei nun nai ti top chan ni chu kum khuwa tan ka lo ngoi bo puyang e i phu lu tu ke ma se mo mol lian pa dam doin ko ta dai bala ti buai tu le in bedroom chung lo bi thatu ka chiron soi fi le nge ngai ang o tuna chon ka thil tuma po tlem in hlotlin na mel ka mu ve tran ta ti siam tu ma hlimi mel hlim sang chukhan ena a mel chu hmun wa min a mel thatak zet bok ni e atuina atalen zailama khan zoi muanga ke pen chho ve zelin mi hriat po hlo chho ve zela tuna ri chuan mizoram chunga hian a hming le ma hrelo hian tam to lo khop mai kalom pui tak zetani ti chuan na kut no le nel thep mai chu zoi muanga vovon sak pa in amita chuan chiang takin ka en kal boka min lo en vereng i mo khovela hian mi hriat lo deuh thut ni te hausak thut te du reng reng lo tur chu ai chuan nangma angama ni tuina hria thatha mi lovakal chho pui ve bek te le min vong te hian zoi muanga mi hriat an hluang zelin andam chungin min an hreto thin in dai rei du zok dai ti na ni chu mahun eng takila nei zele ti ve supin hlimmel pusang hian kadara aluron ngata ti chuan mai thlan lung om na lam hoin nitla tur sen phut mai te chu kan thlir liam dun te zoka khati zong khania atira tanga top thlenga min longai thlak sak tu te zong chunga aziak tu le achiar tu in lom thu kan soye he channel hi la subscribe lo ani chuan khongai takin subscribe ti khamin lo me sak ve zeu don nia tin kan thon thu te ngai nom kan ti ani chuan like le comment te khamin lo pek sak ve theu turin kan ngen buka cheu